Aizawl bawlhhlawh paihna hmun a kang a, comment lamah hian mipui hian an tuar vak lem lo khawp mai a, engpawh ni se bengvarna ah hian engtiang nge caption an siam kan han en phawt ang a, keipawh ka la chhiar bik lo a hei ka hmu hlim hlawl chu nia. Vawiin 26 March 2025 khan Aizawl khawpui bawlhhlawh paihna hmun Solid Waste Management Centre tuiriala bawlhhlawh tawih thei lo paihna chu a kang a. He thuchhuah lai thleng hian Fire and Emergency Services Department leh Aizawl Municipal Corporation a thawktuten theihtawpin ṭhelh hna an thawk mek a ni. Chuvangin kang ṭhelh hna tibuai lo tur leh kang mei chhuak avanga chhiatna nasa zawk thleng thei veng turin tuirial hi kharih a ni a. Thuchhuak a awm leh hma chu bawlhhlawh paih theih a ni lovang. Spelling mistake hi awm zeuh zeuh thin a, thuchhuah tih ni awm tak a ni. Hei hian PPP mode a Local Council kaltlanga khawn leh private bawlhhlawh paih zawng zawng a huam a ni. Tin, SWMC tuiral chhungah phalna nei lovin tumah luh phal a ni lova, rag picker leh scrap dealer te pawh luh phal a ni lo. He khapna hian sorkar leh AMC official kang thelh hnathawktute huap lovang bawlhhlawh paihna hmun khar leh lawk a nih vang leh khar hun chhung tur hriat theih a ni lo vangin Aizawl khawpui chhungah bawlhhlawh lo khawn rih lo turin Local Council zawng zawng te hriat tir an ni e. Mipuite pawhin mahni inah tha taka bawlhhlawh lo khawl tha rih tur leh tuilawn kawk leh luidungah te paihna hmun tur ni lovah te paih lo turin Aizawl Municipal Corporation chuan a ngen a ni tih nia khi kang hluah hluah mai a. Khaw en lai tawng a kang tan tawh niin a lang a, kang na ang reng khawp mai a. Comment lampang chu nakinah kan chhiar anga tunah khi chuan comment lampang chu kan la lut lo anga. Kha kha ni a, chuan zalen lampangah hian an tiang nge kum e caption an siam maw kan en leh lawk ang a, helaiah hian a inang deuh in ka hria, umm a inang deuh vek a nih hi, ka chhiar nawn kher lovang. Chuan a hlimawm lai zawk a chu comment lampang hi nia, eng aniang a hlimawm lai ka tih zawk chu maw, bawlhhlawh paihna chu kang reng a ni lawm ni tih te thenkhatin a kan lai khanin paih zung zung zawk ila a dang kan belh tur te kha umm veng zawk mai la a kang tawh te kha chu tikhan kang zawng zawng se ti tawk pawl te pawh khan a awm a ah ngaihdan hi an ang lo khawp mai a. Engpawh ni se comment lampang kan han en hianin thu thar deuh hlek hi awm thin avangin ka han zawng ve thin a, engtia kang nge maw an ni leh tih te. Tin, boruak ti bawlhhlawh tura lo tura tih ral emaw recycle te hi an ti ve tawh thin hum hrim em maw le tih te leh a va mut rei dawn em ve aw pawi hle mai tih te a ni a. Engpawh ni se. Ah a fai tha dawn hi mawle tih te a ni. A ah a kan luh hluah hma khan an hre lo em mawni le. Bawlhhlawh chu thawl hawk dawn nih hi tih vel te, a kan tak rawng ho chuan in kang zo lo lo se tih vel te, a hrisel lo a khu hi turu khawp mai tih zawng te, air pollution a siam dawn a ni maw. Khang vel kha a ni a, tawih theih loh chu hal tur an ti lawm ni kha, ngati nge an thelh leh tak si. Thenkhat lain chhiatna hemi englo nen Pathian thu nen a lo kai lut tawk pawl te pawh an awm leh mai thei a, engpawh ni se tha vek e. A tha vek e ka ti awmzia chu engtin pawn lo sawi se lo mahni thiamna zawn zawn a politics ang zawng pawn a sawi thei a, Pathian thu ang zawng pawn lo sawi thei a, tin a environment ang zawng pawn a sawi thei a, a pawimawh lai ber zawk chu bawlhhlawh halna hmun a kang palh a tunlaiah khua ro si a, khua ro lutuk ah chuan thil hi kang duh a, chhiatna eng eng emaw a thleng dawn. Tih hi chu a lang sat ruak a, rual kan sur anga kar khat vel chaw lova rual sur leh meuh chuan khawi khawi emaw chhiatna thleng leh bawk ang a. Chutah chuanin hei Pathian thu nena lo sawi zawm pawl te pawh an awm ve hi maw. Umm a awm te a tunlai phei chu kan inlak deuh bawk si a, an sawi zawm tha duh viau mai thei ni. Mara chu kei tiang hi ka awi zawng a ni ve chiah lo. Chhan chu Lungleiah pawh hman kan chiam tawh kha, hei ram ro lai chuan fimkhur ang ngai lutuk kang mai khawi emaw a chhuah zeuh chuanin Hemi khaw ro lai tak taka khua ro lai tak taka mei alh in man chak zia hi a life a hmu tan lo chuanin awi a har awi thiam har zawk a eee hei chu mihring thil pangngai ni lo a dur lutuk tih hi a ni fo thin a mahse kang mei in man chak zia hi maw khua ro lai chuan leh kang duh zawngah hi chuan a man chak khawp mai chumi atanga teh chuanin ah a kang ve palh a neih hi ti ila kan bawlhhlawh te. A paih fim a khu hi chu tung nih khi hem hem mai na. Awle khang ho kha nei a tichuanin he channel ah hian hei bengvar thlap thu bengvar thlak teh hian Chinese tleirawl pakhat mahni inzuar thin han tih la mipat hmeichhiatna chu hmanpui ngai chuang lova an kawmna video kan lehlin hi awm a i duh chuan lo en la hei tawpah hianin a enna link kan dah hi aw.